Khawvela Chhungkaw Lian ber Dintu le Nupui nga ber Pu Ziona kan chanta Pu Chana Pawl Pu Ziona kumsom sari pakwa upa chu damdoin panpui ani Lian voin tlai dar thum khan aboral Trinity Hospital panpui ania ma se damdoin an thlen ma hian athito ni in doctor te chuan an soi Pu Chana Pawl te hi Bible kum sang ro rel hi an ma ni kai hruain hnuai lo thleng mek niangai an nia pukhuang tu hi pathian biakin a hote hian an bia ani khuang tu a boral hnu hian a fapa Pu Chanan chuan thar Pawl hi enkol vel in a boral hnuwa Pu Ziona hian ho tu ni na a chom le ta ani Pu Ziona hi zun thlum le bi pisang nei sa ania anupui som thum pakwa te afa som kwa pali te le atu som thum pathum te akal san ani rin danglam tak an kalpuya wangin Pu Chana Pawl te hi ahu ho dawin bak tong chuan thar venga an khosa a Pu Ziona te chungkwa hi Khawvela Chhungkaw Lian ber record chel mek tu ni in Khawvel hriata po an lar hle ani BBC hialin an kom to baka Please believe it or not atepo an chanchin hi an lo ti chuak to nge ani bak tonga anin lian taka hian anupui le afa te nen hian an chenga hein hian an Pawl hmun pui headquarter ani ngal bok ani Pu Ziona hian kumsom pasari ani in anupui masaber pizathiangi anaya chumi hnuwa tang chuan akhat moi tokin nupui hi anei bel zela nupui somthum pakwa lai anei ani anupui hnung lam te chu lano pang ve tak tak te po an ni hlom anupui no pang lam te chu arum bul hnaya an mu thina au pato lam te chu in chung lama an mu thung nitin hian anupui pasari pariat velin an vil de ureng thin ani mitam tak soi ang nilovin anupui te hian an ma ni du thu renga Pu Ziona hi pasalatana nei anni Khawvela Chhungkaw Lian ber Dintu Khawvel ma mi zo te min hung lang tu mitam tak ta na pathian te naw ni bok a han boral tamai hi awi om tak zet ani